ole ngai thatu te chibai le fe kule ma la hian phai ruam engma omlo na nimsing te pangpar te thingreng reng te omlo na hmuna chuan intereu te mai hi amalin ading ve rana chu intereu te maya chuan nula mel thatak mai le pitar pakhat hi an cheng ani pitar te chu han en mai bo chuan a mel chu anelom lovin ama runga bo chuan a phun nuwa nuwa reng maya nula ero chu a mel tha in angil nei mel hlia mai thung ani nula chu a ming chu finola hi ani a chulai hmun phai ruam nimsing le pangpar te thingsing te thil nung reng engma anom velo na hmuna an pani te chawa an han omngot mai chu thil mak tak mai ani a mita mu phak chin jong chu thlaler ang mai hi ni in arau em vek maya mishing chu choilo ramsa emo sawa emo taknyal phu mutu reng chulai hmuna chuan an ngai lavani finolai le pitar te chau chu chulai hmuna nunna nei om chhun chu an ni a amai ro chu chulai hmuna chuan thlatinin mite chi mel chitak mai hi vaimim tam tak phur chungin chulai hmuna chuan sakor chunga chuangin alokal thina chu mite chi chu atong thelo ni in alanga englai po chuan ngoi renga avaimim lokin te chu finolai te in chung trep te maya chuan ada luta ada zo fel nuwa chuan asakora chuan chuang le in ale le ngal nal thin ani chu mi te chi e tur te ron be thin tu chu pitar te a chen pui te lawa chuan minung a mu thei om chun ani wang chuan finolai chuan alam ngai na ve ema mi te chi chuan engma soingai lem lo ma se an mani e tur pe tura alo kal chang te chuan lim takin finolai chuan alo ni ver thin ani mi te chi po chuan finolai chu angai na viau ni ina alanga ale le do na piang chuan finolai chu voi khatal a en non le nge thin ani tum khat chu mi te chi in vaimim te finolai te ne na ada zo nuwa le tunga sakora chuan nuwa chuan atom nan ti in finolai chu voi khat ave en le ta a chuda chuan finolai po chuan ama chu lo en ve ringin finolai bianga mi tui lo luangia nge mai chu awa mu fu ta a finolai chu engwanga lungai em nge ni ti asya lawa wang chuan mi te chi chuan akhongai ema thildang reng angai tua thei to lawa a hole na lama po chuan kong tluanin finola i lungai mel tak mai ringot chu amitla chuan acham reng mai ni finolai te chena mun khoro tak mai akalpel nuwa chuan mi te chi chuan mun sing nuam em mai hi awatheng ta a chulai mun chu a hlen chuan ama betu o hi a sheta a chu o chuan tuna chuan ilo kala hun to ni arun ti a o chu khoi changa lo chuange ti sha tum chuan mi te chi chu a han hoi kwal vela ti chuan abul nai te a mi treu te mai ama ai pol te vele chong chu awa mu fu ta a chu feji mi pa treu te mai chuan mi te chi ne na chuan i sakora chang khan lo chukla min lo ji ro le kan chen na hmuna ka shwa yang chenga chuda chuan itan thil ro pui tak mai ka ti sak don che ni ti in a soita a mi te chi chuan chu feji treu te mai in a ne na thu choi chu tak ani le ni lo shelem lo ma se engi achunga chuan thleng don ti shia ta chak ema wang chuan a sakora chang chuan a chukla a feji mi pa treu te mai chu a zui ve ta ni feji treu te mai chuan pindan zaw em maya hian a shwai ta a chu pindan chu amoi dang da in a ro pui hle maya a bangvel te chu lunglu manga chei moi ani a lunglu chu moi takin aneng no maya mi te chi in makti taka chulai hmun chu a en kwal velai chuan chulai hmuna ama shwai tu feji mi pa treu te mai chuan abula dar chu ti ri in mi tong tir thena tiang kha ron la ro ule ti in a soita a re lo te a chuan
Feiri tereuti mai hi local chuakin chu pa hnena chuan magic tiang hi arun peta a chu tiang chuan mite chi ka chu wachik tirin a hnena chuan tuna chuan I tong theita e tong toro le ti in a choita a mite chi chuan a tong thei tak tak chu a ringam chi alawa ma che ring hlel deuh chung le hlau thong deuh tak chung chuan ma che ti in a han chei chuak ta hlol maya a tong thei tak tak ti sha chuan a hlim em a ka tong thei ta e tuna chuan ka tong ri ve thei ta ka van lum takem tu nge ni ka pu ingil nei hle mai I chunga ka lom tak zetani ati tamol mola Feiri mi pa tereuti mai chuan tu nge ka ni ti chu apoi molem love nang ma zo kha tu nge ni min han shilte ti in alo zot le ta mi te chi chuan o le tha e I ke ma hi ti in an zoi tan do na ma che tu nge ani ti chu a she ta reng lawa a chan chin zoi tur chu pakhat ma shiat anei lawa a hun kal to chan chin chu engma a she ta reng law mai ani Feiri mi pa tereuti mai in a thu zoi tur chu shiat nga khlel taka lo en reng lai chuan mi te chi chuan poi ka ti hle mai ma che tu nge ka ni ka she chuak zau tlat lawani tuna ka sha the chun chu lalta na na thok tu ka ni ti zong hi ani a thlati ning voi khat phai ruam rau em maya vai mim ka wada thin ani ti in a soita a Feiri putar chuan o ni e ka sha lom Julai hmuna nula chu I hmangai nge ni lom ni ti in a lo zota mi te chi chuan a ming chu finola ye ni a Peter te nen an cheng do na ni Khovela hmeichhe ka hmu to zong chinga ala mel thaber mai ome a mel thata ka zetani ma che vo in chu ka lo kal san don lai khan tukvera changin min lo thler lai hi ka hmu a ami tuye tla ni chu chuan ka ril ru ti shom ta ka zetani atita a Feiri putar chuan chu nula chi mangai ni ti ro ti in alo zot non le a mi te chi chuan o ni e adikalom ti ringotin alo changa Feiri putar chuan ani le chu I mangai tan chuan a hlimna turin thileng emo ti sak I du ngem ti in azot le ta a mi te chi chuan rang takin o te reng mai kanun na hial po hi hlan ngai don che ka in hlan huam ve kani alo ti wata Feiri putar chuan ole acha e ani chuan ka thu choi tur hi mun de win lo ngai thlang che vinolai chu nula satlia ani lawa lalfanu ani a lalin atangin kha phai ruam je em mai thil nung dang engma ombe lo na hmuna tur khan lalin atangin ada bawani chulal chu I master vai mim te phai ruama vinolai te hna va petura tir thin tu che kha ani a ama chu doi thiam zwal tak mai in athunu na wangin ama pa ngei pu alal thu thleng alak saka chu doi thiam vek chuan lal fanu finolai po chuan naki na anlal ramta na chuan chian na ala thlendo ni a lal ne na chuan asoya wangin lal chuan phai ruam mun re tak maya Peter tenen chawa cheng turin lal ina changin a hno chua phata ni thil engkim mai chu doi thiam nu ruam hanna vek chu ani a lal fanu finolai le a chen pui Peter te chuan an hun kal to chan chin engma an sia to lo na turin an sia na te ati bo sang bokani chu ba ka chuan ril chama an thi mai lo na tura an ta na e tur va peturin lal pasal chawai chen tak mai chu mi te chi a chan ti rin ani bo chu engma a choi chwa the lo na turin chung the lovin a siama lal fanu finolai te ang bok chuan a hun kal to chan chin engma shelovin a siam bokani ti in mi te chi hena chuan a choi ta fekani mi te chi chuan chutia thileng kim isheve kani chi chuan keima pu hi tu chunge kani ti ilo she reng lo mo ti in Feiri putar chu azota a Feiri putar chuan o ka shialom ma se thunari chuan kala shilri lawang che a hun dik taka ila sheve ka jok do nani tuna chuan
chung doi thil zong te chu hli ani theina turin amana tan eng thil po I pek ngai don se pekin huama ngem ti in azot ta a mi te chi chuan o te reng mai finolai tan chuan eng thil po ti kain huam ve kani alo ti vata veri putar chuan o le tha e ani chuan tuna ka thu choi le tur hi mun takin lo ngai thlang che doi te chu hli ani theina tura tan chuan ra thuam dik tak chau a man thei do na chu ra thuam chu feile ompho ani do na ni chu ompho le fe chu khothlang tui pui bula thliar kara dil mak tak maya chuan a do na chu ilak angai do na ni ompho le fe chu ilanga lalfanote omna phai roma chuan iwakal puyanga chuta chuan fe chuan ompho chu voi thum I han khong ringa chuta chuan doi zong te chu awa in hli in alo vek tonga lalfano po chu alo zalen to do na ni ma che chung thil chu olsam takati thei ani don lawa ima chuan eng ang chona le har san na nge lo don po ka soilok thei bik lawani chung zong chu tong turin in hwa mem ti in azota a mi te chi chuan o te reng mai tuna hiang ka kal chuang nga langi alo ti le vata ti chuan asakor chunga chuang le in dil mak tak mai omna hmun chu jong turin akal chuak ta ni nile nga chu lawa akal char nuwa chuan khothlang tui pui kam chu azuk thleng ta a chau to em awang chuan asakor chunga tang chuan chukla in wa ko ma chuan azuk thuta a thu fel man chau tia chuan tuipui tang chuan mupui lian em mai a thla mai al ang maya sen vek mai chu arun thlok chuak ta mi te chi ne na chuan engwangin nge helai hmuna hian ni lokal karamani hi kalphala ni reng hle nem alo ti mi te chi chuan khonga in min she thiam sham ru helai hmuna hian ron ti buai che tuma lokal kanilawa ma che dil mak tak maya ka kal nge angai ni ti in alo changa mupui chuan dil mak taka chuan engwanga kal du nge ni ti in alo zot le mi te chi chuan chu mupui la mel tak mai chu a hlau em awanga khur deuh dar chung chuan lalfano chan chua adu wanga chulai hmuna lokal chu ni thu te dil mak tak mayami ompho le feila turakal ani thu te chu asoi ta vekani chumu pui middel chuan mide chi hena chuan o ka she thiame mangai na wanga ni mo o le heti hian kan ti do nem ni ang mi sikle khliar kara chuan ekal theina turin katui hi idai kai ka phalanga amai ro chu chumi tan chuan thil engemaw min pek let ve thung angai do na ni chu irem ti do nem ti in azota mi te chi chuan o te reng mai lalfanu finolai tan chuan engthil pu ka hlan huam vek ani enge ni ka ti tur chu han soi ta che alo ti mupui midel chuan imit kha min peturani adita chu thu chu han sha vele chuan mi te chi chuan alo be se lo em awang le chu thil chuan a thon em awangin a hnung lama chuan atol sondora ma che amitla chuan finolai mel chu lo langin chuda chuan finolai dan chuan engthil po chan turin ari ro chu ain pele ta ngal ata mupui midel hena chuan ole karem ti kahmangai finolai dan chuan kamit panni mai po hin lovin ka taksa po hi hlan vek ngai don se ka hlan huam vek ani atita mupui midel chuan ole tha ani chuan tuna ithil min pek tur chu kala ngalangi tia soin mit khap kar le ga chuan mite chi mit chu mupui mida chuan alo ta mupui midel chu mite chi mida chuan alo ve ta thungani mite chi chuan engma amu thei talawa mupui ne na chuan ma che engdin nge mi siklek chu ka thlen thei ta kang tuna chuan ka miting khuwa muto si lawa ka kal thei do don lawani ti in lungai takin asoita mupui chuan
hetiang taka in hlan na sa hi chuan iduna hmuna pianga ashuai theidon che ni ti ringo tin alo changa mite chi chuan athu soyom zia chu ashelawa ma se chutia soizo nu re lo te a chuan mite chi chu thli hian ron vir hwal velin achoi kang ta a boruwa ka chuan thlokwal pui zelin dil maktak mai umna thliar kara chuan avada ta ni mite chi chu ni khoshelawin a char chara ni alo tla a ala har chuang lawa zan khuwa in chu thliar kara chuan engma shelawin a char chara jing alo ni a ni alo chuak le ta a chuta chuan alo har chuak ve ta a amit a han menga achung chu na van boruak thiang moi tak mai te chu a muta a amitin khuwa mule theita ni ti a sha chuan alom ema ka mule theita e ti in a au chula a han hoi kwal vela a pia dewa chuan ompho silver manga chiam le abula fe rang ka chak manga chiam chu awa muta ngala a hlim ema rang takin atlan pheya silver ompho bula handin chuan chu ompho a chuan ama hmel chu alo lang ta a ma se mite chiang chuan nelawin pasal thahwai sen tak mai mel thatak ang chuan ain muta a chuda chia chuan ani na dik tak chu a she chuaka ama chu mite chi ani tak lawa ani na taka chuan pasal thahwai sen tak mai ni in a ming chu kunala ani a doi thiam chuan an man jangkai thena turin asya na zong te ti bo sakin mite chi a achia mani the chu a she chuak ta ni pasal tha kunala chuan silver ompole rangka chak fe chu ala a chutia aral thuam ne na hanum vele chuan boruwa ka chuan o ashele ta a chu o chuan thilmak tak mai achunga chuan ron thlen tirin mit khap kar le ka chuan tui pui kama khan asakor kianga alo le reng to ni asakor po chu mite chi anilaya asakor ang khan nilawin sakor lian le chak thatak mai alo ni ve to boka ti chuan pasal tha kunala chu sakor chunga chuan achuanga sakor chuan chak em main atlan pui ta a reivak lawa chuan lalfanu finolai te umna hmun phai ruam rau tak mai hmun chu an thleng ta ni feji putarin ti dan tur alo shilo kang khan finolai te chen na intero te mai bul han thlen vele chuan silver ompho chu rangka chak fe chuan voi thum han khong ta a chu vele chuan thilmak tak mai alo thleng ngala chulai hmun ro em mai thilung engma umlo na hmuna chuan nimte alo chowa pangpar moi tak mai te le jang chuan an lo cho chuaka thingkung moi tak mai te an lo cho chuak ta fur mai bokani chulai hmun ahma luka phai ruam ro em mai mu the chin to phot chu engma thil hring le thil nong reng omlo na hmun chu phul hring moi em mai hmuna alo changta a vinolai le pitar te chen na interep te mai po chu tuna chuan in lian jok le moi tak maya alo changta a achunga jang chuan nuwalai mel tak mai chak that mel tak mai hi alo kal chuaka ama chu elena ini in lalfanu vinolai chen pui pitar ang pe tak mai kha ani a unaw no in adoina te suit ani to wang chuan ani na pa ngaya ani po chu alo chang le to ni pasal tha kunala chuan elena hena chuan lalfanu finola i shwai turing kalau kalani ti in a han soita a chutia atong mek la chuan lalfanu finola po chu in chunga jang chuan arong kal chuak veta a tuna phe chuan lalfanu ani na nga moi tak maya alonin thuam to wang chuan ahma jung ai po khan a mel chu a thajwal em to so kani elena chuan tuna chuan min phuar tu doi zong te iron ti chia to wangin kan lo zalen ta a kan siana zong te kan nei le vek to ni kan lom hle mai kan ta na ithil ti zong te hi kan shereng tuang ma se tuna chang hi chuan ke man thileng kim hi kalau boy pui vek to thungange tia pasal tha konala hena chuan suin local role lal fanu kan kala hun to ni ti in a soi ngala pasal tha konala chuan
nilawi nang chu ka ring zo lawang che ke man lal fanu finu lai chu ka shwai jok turani alo ti vata ma che lal fanu finu lai chuan nilawi khatin elinai hi ibemai mai turani lawachin ani hi ka gon ma darani a chu wangin athu lo chuan khoya ma ka kal don lawani alo ti tatlata pazal tha konala chu tunge ni ti in azo zui ngal boka konala chuan anena chuan ama a mi te chi ani lai tang khan soi chanin vinolai ta na ain pek na le athil ti jong jong te chu awai chuan ashil tam vekani lal fanu vinolai chuan animu kalau sian mai lo che wang khan khungai takin min ngai da mang che kata na ithil ti jong jong te wang khan kalom hle ni ti hi min lo sia sakla engtika ma ithil ti hi ka the ngil tu ngai lawang ma che tuna chuan irualin kalokal theidon chuang lawa ka gon ma dar elenai rual hian ka kal thung do na ni tuna chuan kan kal tongi atita a chutia finola in asoi zo vele chuan elenai chuan atiang ken lai chu leya chuan voi khat han khonga ti chuan borwa ka chuan sakor thlok theile tulai lir hi lo langin anma zona chuan arun tumta a lal fanu finolai le elenai chu sakor tulai lira chuan chuang turin an kal ngala pazal tha konala chuan shilhai mel takalo enjoy rengin lal fanu finola ti enjoyte in ahan awzuya lal fanu chu lo le hoin o enge ni arun ti a pazal tha konala chuan a hwai sen na jong jong chong khomin lal fanu finolai ne na chuan hunrei taka chang tua alo mangai tu thu chu asoi chuak ta a lal fanu finolai chuan apui ka ti hle mai ma che ke chuan iril ruput mangang chu ilaka kapu velavani nang hi ka sian ngai mi pu inilawa chu wangin ka mangai ngot theilo che ni amai ro chu kan lai ramate local hunte ilane ni ngai chuan thattakin kan lo dong songin kan lo duat em ang che ti ka ti amani ti in asoi ta a chuti asoi zo chuan in herli in sakor tulai lira chuan elenai nen chuan an chuang lu don ta ni konala chu ajiluna in ashil hai em a lal fanu finola ile elenai te tulai lira an kalyam tur chu mitui la zoi zoi chungin alo thlir liama ajilu chu anata ka zetani chuti ajiluna le shilhai taka alo ding ring la chuan borwa ka chuan feri putar okha ashile ta a feri putar chuan pasal tha kunal iti thahle mai iti thalu tuke tuna khan idwang le ibe se angin thil thleng lo ma che naktuk jing alo ni hona chuan lal fanu finolai chuan aphu ange yin apa lal thuthleng aro chundo na ni imangai tan engkim ihlan huwa mang khan tuna po imangai yin din hun thatak achel tur chu ilompui em in karinga chuan nangma chungchanga chuan aman engkim ibe huam vekem tia ka zo tum che khan o ti in min changa ni tiro kha imit ihlan kha amani pek chu alani mai lawa imangai in amangai le lau thu che ashil nu che apo ilamangai tlat na kha ane zo kani tuna chuan helai muna hian nangpu in ti tur inei talawe kalve to ro le arun ti ta a pasal tha konala chuan ani le engtika imotal lal fanu finolai nen khan kan la dun ve thengem chu chui ringem ti in be se na sang tak nei chungin a han zot le ta a chu da chuan borwa ka chuan o chuan thinlungin aduang chung chung hi anei vek kher thin lawangin mangai na po hi chan le lawin aum ve chang aum thin bokani chu mangai na in hlan na ro pui tak mai chu ni e ti in aron soi ta a ti chuan pasal tha konala chu lungai le ril runa em chungin asapor chunga chuan a chuanga akal bauta a khoila mangi akal zui jel tele khoila yangi tak ti chu tu man an she zui to lawani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soi le e tuna chuan pathian thuthiang hlim ilo ngai thlang u sam number sumthum palina pathian thanjia fakna englai pu in lalpa chu ka fakanga ama fakna chu ka ka a achuak fawang
kan nun na hian lalpa chu a chuang anga tu hnuai rol te chuan chu an hria anga an lawmang o lalpa chu mi fak pui ula a hming chu I chawi mawi tlangang u lalpa chu ka zonga tin ani chuan mi changa ka hlau zong laka chuan mi chan him ta a ama an ena tin an lo eng ta a an hmel te chu eng tika ama azak lawang hemi ri thei hi a awa tin lalpa chuan a hria a amang an na zonga chuan a chan chuak ta a ama chi tu te chu an vela lalpa van tir kau chuan a chila a chan him thin o lalpa thatzia chu tem chin te reng u ama a rin na nghat me chu a enga thole o ami thiang him te u lalpa chu ti ro u ama chi tu te dan chuan tlak chamna reng a chilo sake bak nei wang lai te chu an tla chamin an rila tam thina lalpa jong tu te ro chuan thil tha reng an tla cham lawang kan nun hi an lalpa chawi mawi che lalpa fakle chawi mawi hi du em reng mai la ti chuan kan nun a lo hlimanga kan ril ru lo zalian do na ni lalpa fakna hian thil ti theina a oma kan nuna har sana to chang nei hin kan du le kan be che angin thil thleng lo po ni se keima ni lalpa lama kan chan tlata lalpa a kan luma lalpa kan fak reng thina ni chuan lungai na le be don na ten min ti che thei ngai don lawa lalpa chu kan lum na le kan hlimna ani chung chuan hlim takin kan nun kan mang thei reng mai do na ni